kan video clear tu te in zawa in chibai le vek ule ama sa in kan video te min en saka kan channel te min subscribe sak tu te chunga khan lom thu kan soya la subscribe laute pon min subscribe zel turin kan so ma che u in tan video mu nom tak tak te ron ti chwa zel kan tu mani nu pakhat chu anau sen da na chuan thisena mu awang chuan a hlau thong hle maya anau te berla chu alo ombok si lo afanu nen chuan an mang ang hle a ti chuan no te da na hnuai le avel te chu anu chuan a zong tangat ngata ma se a mu chuang mya lo mai ani no te room chung chu zong kim viau to a in she chung po chuan ala mu mya lo maya ma se arin lo tak main chung lama en chia chu a fa pano sen riki chu wa job sang tak chunga chuan lo om ringin anu chu alo nui ver vera anu chuan makati hle ani chu wang chuan film khur takin a fa pa chu stool do mewin lak thla ka hantuma ma se anu lak chu lo du mi alawin wajo pachang chuan atlata hlau mai ani ma se wani thlak takin riki chu a in hliam lo hlau mai a fa panat lawa wanga ha dam ma hau chuan anu chuan a fa pataksa a chuan thil dang lam a mutatlat mai a fa pahnunga chuan thlapahni hi alo chura chu thla chu alo inzap lo mai ani anu chuan a she thiam lo hle maya ma se a hlau pha lawa lau thong le chi ai mia lo chuan a fa pathlaron chor na hliam vel chu uluk takin a hantifaya hemi hnuwa hian note da na chu a chunga chuan puan zarin a chwa le to lo nan hi ati ani hei ba ka hian riki chu a in hliaman hlau hle a anu chuan riki u hne na chuan anau pian swal na chu tu hne na ma soi lo turin a shila mi in an sha chuan research ti nan an lak mai a hlau thu a soi bokani anu le u te ve na hnuaya chuan riki chu a thang lian ve zela a thla po chu centimeter som pariat lai ani to ani anu chuan a thla te chu a hnunga chuan sellotape in char a hantuma ma se a thei der lo maya a hnunga chuan thup thei dana omlo wangin a kor chu a siam dang lam sak top mai ani a u po chuan a thei angin anu chu a pui ve boka chutia a thla aron chwa na turan siam hnuwa chuan riki a chuan a thla chu hlim takin a zap lo lawa borwa ka chuan thlo atum ngal mya mai ani ni po aliam tam ma in riki a thla a chuan mul hi aron chau chana hei hian a entir chu riki a chu thlok thei turin a in pe chan viau ti chu ani no pangchang lai ten kalanzir ang tho hian riki a po chuan thlo chu a zir ve ngai ani ti chuan anu chuan a thei angin library lama te thlachan jin te a han chiara sawa ten thlo na na an man dan te le an taksa ni na in mil dan te chu uluk takin a zir chiang ani riki nu chuan ngai dan mol mang tak aneya dora kalna a chuan mi te hmu lawin a measuring tape chu la chhuakin sai ar thla chu a han te china heta hian a thla le a taksa in mil dan te chu a han en chiang bokani chutia ati zo chuan dor pakhata hian in vena lam thil te a leile bokani heng zinga hian helmet le taksa in ven na chi shang shang a leitel bokani hetianga a leina chan chu riki a chu a in hliama hlau wang ani anu chuan riki chu in ven na chuan a han thuama chutia a han thuam hnuwa chuan riki chu a thla chuan a thlok ta a ala te viau chung chuan riki chu a thlok sang thei to viau maya pon lama chwa te chu a chak to hle ani hei wang hian tukvera chang chuan chwa a han tuma ma se dar thalang alo oma wang chuan a thlok chuak thei talawa atlak pha zo kani hei wang hian riki chu a chap ta top maya ma se in vena in bela wang chuan hliama twar lo hlau ani anu le a u chuan in ven na thazok an nei theinan supermarket lama riki chu an kalpuya hei hi riki tan chuan ina chwa san masak ber na ni in hei wang hian a thil mu apiang chu mu no mati vek maya thlo na tur mu na zaw zia te chu a mu a no te ma ni se a chak em ani ti chuan na nu le u te boy lai tak chuan riki chu a thlok chuak ta dai maya ti chuan supermarket chunga chuan a thei angin a thlok wal ta char mai ani hetia mi te mu a lo lana wang hian mi te chuan an phone chu la chhuakin a thla an la ta sup maya chutiang chu thil thleng ngai lo ani awangin mi te chuan social media lama te an upload ta chuai mai ani door staff te chuan leilon te an run kenga
Ricky chu man tumin thei to ban han choa ma se manan tuma piang chuan Ricky chu alo thlok kwal vele zel mai ani hetia an man theilo wang hian mi te mi chu ala zwala mitam tak chuan supermarket a chuan Ricky a en tur chuan an kal ta supa Ricky chu man tumin thei to ban han choa ma se manan tuma piang chuan Ricky chu alo thlok kwal vele zel mai ani hetia an man theilo wang hian mi te mi chu ala zwala mitam tak chu supermarket a chuan Ricky a en tur chuan an kal ta supa heti lai hian Ricky nu chu alo hlau thong viau maya aril ruwa boy hle bokani anu chuan a fapaman dan chu ngai twa chhuakin supermarket nei tu te hne na chuan light off vek turin a shila ti chuan light eng chun chu Ricky chuan a ron pana ti chuan staff te chuan Ricky chu an man theita ani hetia an man hnu hian Ricky chu damdo ina exam poimo ti turin an thon ta ani damdo ina chuan doctor chuan Ricky chu hospital a chuan da a chanchin chu chui chian a du a ma se anu chuan a ti lui tlata wangin in lama chuan anin hon le theita ani Ricky chu thlaneya piang ani ti chu alar ta hle maya ama hmuchak le hmutur chuan media lammi reporter te le thala tu te chu an in hnuai lama chuan an kat nuk maya Ricky thalak tharlam chu nei an du hle ani hei hian Ricky nun chu anghong na sa ve hle a chan chu no pangdang anga zalen taka a ve theilo wang chuan aril ruwa boy ve hle ani in chunga chuan a thlok kwal vak vaka alo chep ve bok nen a in hliam pha hial ani Ricky nu te chuan an fapatan chuan doctor chu an kau sak le a doctor chuan Ricky thla chu zaithla ka ngai thu suin chu tianga an ti chau chuan Ricky chu apa ngai donin a sia ani he thila sia thian Ricky u chuan ama chuan anau thla chu lo hle hi atum ve a Ricky mu thil lai chuan bak che in no pangpa ngai ani ve theinan che a han tuma ma se hetia tum lai takhian ke pen thom hi a sia a ti chuan khuma chuan mu hil angin a le ta ani heti lai hian Ricky nu le pa te inkara chuan in sia thiam lo na tlat maya anu chuan an fapa chu na atwar lo nan ven hi madu a ma se apa ve thung hi chuan Ricky chu adang lambi ka wang chuan poisalak lu nan mana du ani hetia anin biak nuwa hian anu chuan reporter te hne na chuan a fapa chu an hmu tura ken chwa atum ta a hetia ti na chan chu a dan velan sia chian huna chuan an chin vele mai arin wang ani heba ka hian an nun chu a hma anga apa ngai le mai aringa ti chuan Ricky ke a chuan shui na hlinga an thlo tir ta ani a shui le lam chu anu chuan chelin Ricky chu nuam ti takin borwa ka chuan a thloka heti lai hian media lammi te chuan thla an lo lana sa hle maya Ricky chu thlok sang tial tiala anu po chuan a fapa thlok lai chu hlim takhian a lo en ve renga a en na lama chuan a rin lo lai takin shui chu a thla tatlat mai a thla ti a hriat vele Ricky chu a thlok sang zuala van sanga chuan nuam ti takin a thlok ta vak vak mai ani mi zong zong chuan Ricky a thlok lai chu an zui zela ma se dila kan chuan an zui thei talawa Ricky po chu an hmu zo talawa mu tura tak lawa chuan media lamte chu an chin vele tamai ani ala bang chun chu Ricky chung te chau chu an ni a ril rumang ang le ti ngai na shilo tak chung chuan thil maka thlen bak be se nei lawin shi ti takin an ta ani